Nia umm a tlan thei lo lai tak hi ngaihtuah hmasak phawt hi ngai se. Han ti tawp ila maw? Kan qual kan quality chu chhuanawm lutuk lawng a ni mahse kan han tan tawp ang e. Nitin kei pawh call pahnih pathum hi ka dawng reng tawh maw? Kan awm mai mai thei tawh lo. Duh leh side drain pawh chu hma lak thei ei vel chuan maw? A nih loh chuan kan siam sa tan pawh khan a hlauhawm ang tih ka hlau a. Side drain hi chu kan siam sa a rawn lut loh tur tawk khuan a kal tir rih mai zawk ta ila. E e laih khuar tir la maw? Ni mahse i laih khuar tir khan lui luan tak tak chuan tian khuar tukin a hawrh leh dawn a maw? Hnawh leh phawt a ngai a. A chhuat kha maw a la khuar hman dawn a kan siam vat loh chuan. Naktuk atangin tiang in tih taka chu a eng ber nge niang naktuk ah chuan e. Hei i malsawm hi maw a hman dan kan han ngaihtuah ang e. Aw aw tikhan aw. Nia. WBM ti tur hi chhawp bawk la maw? A chhan chu in tih chho zel chuan siam chhawp reng kha a ngai dawn a. Khumi englo chauh ni lo khuan. Tichuan naktuk a ti tur chuan kan han inruam hman maw? Ni e. Pawh MZP te pawn rawn leng a maw? Rawn phei ve ruk a te an rawn phei ta lo nge. Enge maw naktuk ah In hmalak chin te tlai a duh leh thlalak te awm leh hming a thawn ve anga maw? A ni e. Zingah kan kal hma deuh a, khua that chuan. Aw kal hma ila maw tlai ruah sur chawlh hma tur hi sap deuh khan tichuan sawh deuh vel ah khan khuh daih mai ang a, tui tuina a len loh nan khan maw tilai kha in han ti nghet thing in a inthleng bet mai ang a, tichuan Hemi ni ang zah nge Ni hnih ni thum vel ami tunah hian hna kan thawh zui thei tak lo kha. Kar hmasa ni nga ni atang khan. Umm chu chu a chhana hi khawtlang hian anmahni hian an inhrilh vak lo niin ka hria. YMA leh local council te chu an hrilh a inhre tawn vek ka sawi awmzia chu a a common people ho kha. Ti mai ang, mi satliah ho khuan an hre ve lo ni. Chu chu a phun peih pen ni sia, an hotute hian an hrilhfiah tawk lovin ka hria. Chu chu a nia, tukinah pawh an khawtlang hruaitute pawh e veng mipuite pawhin khawih zui lo ngaihthah chan an chan tir ang kan department te hi hrilhfiah ngun ve deuh rawh u kan intia. Aw kha kha a pawimawh ka tia maw? Mahnia kan chawlh hma chuan maw YMA leh VC ho kha kan ko maw? Hei thu Thu inhmu a, chawl hrih kha kan nia. Keimahni thu a chawl pawh kan ni lo. Nia. Kha kha khuain a zir miau lo kha chuanin a thawh thei lo a, eng ang pawhin ti lui dawn ila thei lo a. Chu chu thenkhat hian eng emaw a political advantage hman tum hian aw khawihzawm tha duh lo ngaihthah anga sawi lo sawipui tal tawk hian awm thin a maw kha kha ka hua ka ngei a ih a khawtlang thahnem ngaihna lam ai mahin emaw advantage zawnga i tute emaw lo hawlh tum khang kha heti laia heti laia an hnathawh dan zawng zawng leh a harsatna awm thei te va hmuh thiam pui lo tan chuanin. An lo iak an lo iak ve a, kha kha social media ah chuanin ngaihmawh kha awlsam awl riau mai maw vein a ang vel a kha tlemin umm. Tin umm umm ni e chu chu lawm. Tin, thil hre chiang mang lo hianin kan sawi peih ve bawk a. Entir nan helai kawng te pawh mahnia ka rawn phone che pawh kha a nia. Local Council leh PWD ten a kawng an lai a, an lai tlang a chuti kha tian tia. A kawng laih hi keimah ina mla fana ka laih vek a nia. Chuan khuti lai a thlang retain te pawh kan Local Council te nen tikhan a ba thlai kan retain ve kha a nia. Khang te pawh kha ih va lansar lutuk kan duhna lam ni lovin thil hre chiang a va zir chiang mang lo hian social media huai deuh deuhin an ti ve leh vak zel a. Lunglei a tute emaw ho te pawh hian maw heng hi fuh vak lo deuh thin a. Thil vantlang hriata an tar lang dawn a nih chuan a chin chhuak te pawh hian zir chiang ve deuh thin sela maw? Kan tum a mahse pakhat khan hei chu mla fund atanga tih lawm a rawn ti ta hei comment ah khan. Ti hian tunah chuan ni e department pawh in pu ber hovin min hmuhpui a min veipui a ti hian thil dang ngaihthah khawpin he lampangah kan bur tlang tawh a lawmawm a umm kei pawh ka ngaih tha deuh tawh a chuvang chuanin a tlawh pawh ka tlawh sek hman tawh lo deuh hlek a umm umm. Weather forecast hi kan ngaichang reng bawk a. Nimin nimin ruah sur hma thlalak te pawh kha ih zing lampang khaw lampanga sur hma hian ram lo sur aniang tui lu tui hawk luang kha lo kawngah khan lo awm nual mai a a tui te pawh ka rawn thawn tep che mahse a rilru a ti buai mai mai ka ti a rawn thawn zing ta lo che a tha lampang anih loh kha chuan Saw lampanga a lei tla kha chu a tlak belh tawh lo a ni maw? A chhak in kha a hlauhawm ve khawp mai helai pawh. Tilai pawh hi a la him chiah lo niin ka hria a, tla leng tih hi a hlauhawm. Ko a sang tak. Cement telh maw? Telh lo. Mahse hei chu immediate kha ngaih leh zual avang khan cement telh kha ngai thung ta. Tichuan in la khawm la tlaiah. Nia. Tiraw? Leh Labour pakhat pahnih vel chu i ko hlei nei mai lo ang maw? Nei mai ang. Deuh ang. Ko la in la khawm la maw? Zing atanga ruah sur te a nih loh chuan. Vawiin khua te hi ui awm ang reng tiraw? Nimin tlai nimin tlai ruah sur vak khan kan thulh leh a, vawiin a thaw tan hi kan tum hrim hrim a. Dar thum atang khan Tam em em khan an sur leh maw min bum nasa ve em Ni e. A tunlai khua chu a awm ve. Ngaihngam taka hnathawh theih lo hrim hrim tunlai khua chuan umm. A sur viau nangin ka ran aia chunglang chu a hu hil a. Nia hil chak alawm khulai a tir pawh kha hil a maw. Chu JCB heng tiang chip sia thira vei vei chuan a rawn hnawng leh a ti lai chu chuvang chuan la khawih lo law law ta ila. A bul tan lampang hi chu. Nia, khul lam han tan phat ila maw? Tih dan a awm mai ang. Awm mai ang. Stretch tlem te pawh kan zawh kha chu ve alawm. Awm mai. Silpaulin kha mawiah eng nge an mamawh tur awm vel kha khutah in ami kha ken chho sak la maw? Ih. A small size ang kha a tha zawk ang a, helai khuh tawk vel. A lek lam a nuam a khatiang kha aw duh leh aw eng emaw zat khatiang ang a te deuh lek lam awlsam kha maw heti lai hi thing thing vel tan kha an sawi deuh maw ka tia mining ho khan nge hemi clean a a tih chet hian a lei a ti che lo thei si lo maw a zung tang vel hi. Hman deuh mining ho nen kan en ho pawha kan sawi tawh local council ho nen chuan an theihnghilh ve leh tawh pawh a ni maithei.